Ole he le lo clear trina wangin in he na lom thu karon si tuan bo ina chuan angan wadi a kan badam don an kang dona ai mai kan chom al thapota chuan thir bel ka kan bel ka an chuang rowa mai hi al pa ngai tak turin kan choma chuan thir bel silfai kha alo hul hun khanin kan kang mai don ani chuan thir bel po alo ro dan ta a wadi akan badam don kha lam doi te kan donga chuan dam doi kan lei te kha kan han phor phota chuan badam hi kan kang don ta ni bo fai te po kan donga hi kan bo fai don ni a chuan bo nu te le badam le bo fai le dam doi kan dong ani chuan badam hi nawin karota chuan thir bel chuan ro to a khan ka thlaka chuan he zopa tak bu tlei mau ro thing hmanga siam khan chok ta char kan chok char mai don ani tian chaw lova da a chaw lo ring chuan ut bik te om thina ut rual lova min rual lo thina tian chaw le char anga ya chuan a hi tak bu tlei zopa tak bu tlei chu ani a kan chocolate char mai don ni tia chaw lo chuan ut du em a ut bik a oma then min lo te om du wang khan bu tlei khan kan chocolate char mai ni tian tuna chuan in he alo min ran ta a chocolate char mai ni min kim lo kha lo om lut tuk ta min kim lo ka chuan tui lo a arim te kha ana be ka tui don te mania suan don nai to ila chaw char ka ngai box si a min chadeu pati ka du sia kan chocolate char mai ni tuna chuan kan suan tonga han du chuan thangra se sep ilo phervela te khan thlenga te po nyang chu an bun ngal mai the ke chuan hei vo in chu ka suan nu pon kala chocolate ani yang ka chocolate char chuan du chuan in sai to ang khan si sep te thangra te anga te chaw tol anga te bun dai mai tur ani chuan hi zopa tap ani a thingtlang a chuan gas te kan nei ve lawa ta hian e kan rel mai a bel te
nghe thiêu chum na chi ka ung du le ni han he ka chocolate char me ya han cho char lo chuanin hun top ka chuan o dona ka bun lawa tun rom chu chuan chak ma thlang ra a ka bun na adai nu in adai ma chuanin asa me noi te akor me thlak te kha a se oma a me thlak thei vak lo boka chuan adai nu in hei ka met soma te khan ka met soma chuan hi ka thap lenga chuan ka thap nu a khanin ka met fai lenga a fai lo akor tla lo te kha mai thein kan buat sai don ani kan hei ka thap fai zo ta a kor pil lo ho kha ka met pil le a han hi kan thap fai lenga chuan bola te bo eng lo boxa te khan bom chin phui tha te kan danga no hun a ei mai thei don ani tangkai takhan aman thei mai don ani engtin nge badam hi ikan I ur min ve thin comment lama in lo sei don nia clear tu zong zong te bye bye ve